Mizoram Today channel thlirtute in zavaiin che bei ule. Khawngaihin he channel hi lo subscribe a, min lo thlir sak thin turin ka sawm a che. Aizawl Zonuam veng naupang khawih chhiat nia rin boral ta chungchangah naute pa leh Pu Vanneihthanga, Pu Vana an inbiakna. Zonuam veng naute pawngsual nia rin boral ta chungchang hian eng emaw tal sawi ve tura min phut an tam hle mai a, mi tam takin ka chungah beiseina an nei sang hle mai hi a lawmawm ka tih rualin case kal mek a nih avangin case chhuitute ngaihchan mai kha ka tih turah ka ngai a ni, a ti a ni. Naute pa nen hian September ni 25 zing lamah khan phone in kan inbia a, A fanu serh leh a mawngkua khawih ching pen ni a rin thlalak Ebenezer damdawi in lam thawktu ten an sawi an hmuh tir thu sawiin kha thlalak kha a fanu hmel lang lo a nih thu a sawi a, khatianga social media lama a darh ta vak mai kha mak a tih thu leh lusun manganna a thuah hnih thu min hrilh a ni. A fanu khawih ching penna thlalak nia sawi hi thil ni thei nia a hriat loh thu min hrilh a, a thih hma zanah doctor te damdawi chawh a mawnga thun tur chu naute pi, naute pa nu in a thun hlei thei lova, oil te nen tangin an thun thei hram tih a sawi bawk. A fanu serh leh a mawngkaw khawih ching pen nia rin thlalak doctor ten an hmuh tir chu A fanu ni thei lova a ngai a nih chuan Magistrate hnenah ruang phawrh dil turin leh doctor te nena enfiah dil turin thu ka lo rawn a, chhungkuain kan lo sawi ho ange a ti a, ruang phawrh hi chu an dil leh dil loh ka hre zui lo. Khatiang boruak a awm takah chuan a ruang intlei varpui a, A serh leh a mawng te chu in en chiang lo em ni tia ka zawh chuan an ham haih vek thu leh tuman enna chang an hriat loh thu min hrilh a ni. Hmeichhe naupang serh leh a mawng kua a khawih ching penna pawngsual hnu hma awm ni a sawi hi doctor pakhat chauhin a enna atanga ngaihdan siam a ni lo niin a lang a, doctor ten an thil hmuh atanga thil awm thei nia an hriat ah FIR an theh lut a. An rin dan chu postmortem result in a confirm niin doctor pakhat ka biak chuan min hrilh bawk a ni. He thil thleng hian mi tam tak rilru a tina em em a, mawhphurtu chhui chhuaka hremna pek a nih theih nan thuneitute kar nan vawiin khan Vanapa Hall kawtah mi an pungkhawm hial a ni. Naute pa nena phone a kan inbiakna ah fa hmasa a neih thu sawiin hmeichhe naupang boral ta hi tuna a nupui nena an fa neih chhun a ni a, an duat em em a, awmpui an nei ngai lova, midang kuta an dah ngai loh thu. Pu Vanneihthanga thuziah kan han post chhawng a ni e.